Khovel hunte na bero kumpinu sana pui chuan London khopuya February ni som pakhat zandariat le achanve akolai khan kanram chuan February ni som pani kanau chuang kai to ma se chu February ni som pani chu dan pa ngai anga alo her chuak donemo kanti lain jingdar ni alo pel chuan Mizo te thu le hlakong puya azar thalai ber mai chu khia in alo omta Biakdika bidia chuan kumsom thum panga he khovel achan chung hian lungai na tele soichiat na te atok nem hlia mishing lama chuan chaklo takle chuan tur nga lo takani siam tu chuan le ro sum hausak na te in avur lawa he kan le azin na kong khohara azo chung khan mi te za a hlo heklo ma se bidia chuan Hlaphuah chu Hlaphuah te ero chu Zofa te chuan kan chuangin kan ro em thungani Engtiang che inge khovel mangai na hi alo ma chon ti chu tong kamin sei thin lo ma se hlathu mangin apuang chuak thin ani adu bertele ammangai takte chuan sira te an lo hnol thin po ani nge yang bidia pian mangle asak mel te chuan phu lo le thai ngam lo di anga hle ani ma na chawrua lo thu chu hlakmanga apuan chua meu chuan aphu lo tele a thai ngam lo te thin lai a hnele fo si thin swal sa a kan pianna hele khovela hian bidia sing nun chuan nomna azong na save hle thina khovel swal na khurpui te po hi atan chuan thil thar ani haulo ma se khovel par moina achena lelpa lam a hoisana piang hian ani bidia chu lelpa vo bik ani zia alo lan chia le thinni khovel nga yami swal ko shanina adu lo kong te po lo zo thin ma se bidia chung ril nuna chuan alelpa in mun achang tlat renga chu Amah felwang ni lovin arin pathian mi felte lam tura local ni lo miswal te lama simtir tur pathian khan bidia hi amamo tlat wang zo kani he khwazin rama hian bidia zin kong hi akhohara anun chaule re thei lai ber nem tu angai lai ber po in ashing nun chuan lalpa ani angai ber thinne lalpa tillawa he azin kong kho har zia le lalpa angai zia thu te chu pulpi te tanga soi lovin bidia chuan hlamangin asoi thunga he babulon ram table ruma tlai ni alo len thina huna tanga chwa hlan angak lelani
bidi khan leishi oma acham thungin khovel moina ten khem thin ma se van Jerusalem chu athira chu mun athen ma lo chuan kongbum ro po ni se hwai sen takin ama thon maya le mishing ten ama chu an ena an buka an te a king Zofa an mulo lai te khan ani chuan atana mun ruat khothiang hlim Jerusalem kong chu athen ma lo chuan chol lovin akal mayani ama puala hun kan man bidia hi leidan le ni na tang chuan miro puya chhal ani ngai lova engkim siam tu in heleya akhwal jin na hmuna a man tur talent apek ero ro pui takin a hlen chuak thung ram thim ram ro te fang chuak her lo ma se a hla te chuan ram thim ram ro te a fang chuaka chu chuan swal konga ta bo to tharau bo sang tam tak a chan chhuat thin zo ka wangin van na mi te tan chuan bidia khamiro pui ani a keinin mitui ne na kan thla ni khan van mi te chuan hlimin an lo lom thungani lelpan bidia kha kan zoram ta min hotira ma se keini aya mamo zok le anei tu chuan van Jerusalema min lak sak le ta ani mal so me tin ri min pura wangin lelpa lom thu kan shil che kan mamo to ang zela mal som kan lo di fo thin lelpa lom thu kan shil che